Zaninah hian kan thu ngaihthlak tur leh sawi tura kan inbuatsaih a hi kan ngaihtuah vang vang hian a ngaihthlak nawm dawn lo hian ka hria a, inkhawm heti zat kan awm a, hetiang ang zat inkhawm ho ngaihthlak atan chuan ngaihthlak nawm tak tur i han sawi Theih te pawh kha kan chak deuh a, amarawh chu kan thusawi tura hi a ngaihnawm lo lam dawn ni deuh a hriatna kan nei a, chuvang chuan lehlamah chuan a inthlahrun awm ang reng viau mai a. Kan thupui atan chuan Kohhran inkaihhruaina kal tlanga thlarau lam malsawmna tiin kan vuah a, a thupui tura pawh hi vuah Dan thiam har ka ti a, kan ti kual kan ti kual a, a tawngkam han inhmeh awm deuh te kan zawng kual a, amarawh chu heti bak hian han phuah vak ngaihna ka hre lo a, chuti ang chuan zaninah hian kan inpawl khawm dawn a ni. Pathian thu ngaithla ilangin. Exodus bung 16 chang ruk atanga chang riat thu hi kan chhiar hmasang a. Exodus bung 16 chang ruk atanga chang riat. Tin, Mosia leh Aaron-a'n Israel-a thlahte zawng zawng hnenah chuan, Tlai lamah chuan Lalpa chu Aigupta ram ata hruai chhuaktu ngei che u a ni tih in hre dawn e. Tin, zingah pawh Lalpa ropuina chu in hmu dawn e. Lalpa chunga in phun nawina kha a lo hriat tak hi. Keini te chu enge kan nih a, kan chunga in phun nawi mai ni? an ti a. Tin, Mosia'n, Chung chu in la hria ang. Lalpan tlai lama sa ei tur a pek cheu a, zing lama chhang kham khawp a pek hunah cheu chuan Lalpa chuan a chunga in phun nawina kha a hre reng si a. Keini te chu enge kan nih ni? Kan chunga phun nawi in ni hleinem. Lalpa chunga phun nawi In nih hi, in nih hi a ti, in nih ni a ti a. Chuan Exodus-ah vek khan bung 32 ah hian hmun hnih ah han chhiar kan duh bawk a. Exodus bung 32 chang khat. Atanga changli thleng hi ni selangin a hriat deuh awm e. Rangkachak bawng no lem chungchang kha laiah khan kan hmu a. Tin mipuite chuan Mosia chu tlang ata lo chhuk thla har ta emin an hria a, mipuite chu Arona hnenah an kal khawm a, a hnenah chuan, Khai, Kan hma hruai turin Pathian te min siam sak rawh. He Mosia, Aigupta ram ata min hruai chhuaktu lah hi a chanchin kan hre ta si lo va, an ti a. Tichuan Aaron-a'n an hnenah, In nupui te, in fapa te leh in fanu te beh lai, rangkachak bengbeh te kha han thlawn ula, ka hnenah han la rawh u, a ti a. Chutichuan mipui ho zawng zawng chuan rangkachak bengbeh an beh lai te chu an thlawn vek a. Arona hnenah chuan an rawn la a, tin ani chuan an kut ata chu a lo la a, thir zumin thir zumin a han din a, bawng no lemah a chhung ta a. Tin anni chuan, Aw Israel te u, heng te hi Aigupta ram ata rawn hruai chhuaktu che u in Pathian te an nih hi, an ti a. Chang 25 atanga 25 leh 26 thu kha ngaithla lei la. Tin, mipuite chu an duh duhin an tal tih Mosian a hria a. Arona chuan an hmelma te laka hmusit awma awm khawpin an duh duhin a lo tal tir ta si a. Tichuan Mosia chu riah hmun luhna kawngka ah a ding a, Tu pawh Lalpa lama tang apiang chu ka hnenah lo kal rawh se, a ti a. Tichuan Levia fate zawng zawng chu a hnenah. an va kal khawm a, chang dang lo ngaihthlak chhunzawm leh lawk ila, Efesi bungli, Efesi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn bungli chang 13 thu chauh hi. Krista taksa siam tha turin thenkhat chu tirhkoh atan te, thenkhat chu zawlni atan te, thenkhat chu chanchin tha hriltu atan te, thenkhat chu kohhran chawmtu leh zirtirtu atan te a pe a tih a ni. A thu kan chhia te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan Chang chhiar ho atang khan hawi lam tur awm ang te chu kan rin hriat theiin kan ring a. Kan thupuia kan sawi ang khan Kohhran inhruai, inkaihhruaina kal thlanga thlarau lam malsawmna tia kha a ni a. Ka chang han thlan ho beh chhan a, sermon ka ngaihthlak ka la hre chiah lo va, tin ka la chhiar chiah lo in ka hria a, kan chhiar tlem a, kan ngaithla tlem bawk a. Tichuan khang kan chang han chhiar beh chhan a, kan thu ngaihthlak tura te kan han sawi hma hian thu hma tlem han Sawi duh kan nei a, hei keini Kohhran hi Presbyterian Kohhran tih kha kan ni mai a, hei Siamthat Kohhran tih te pawhin sawi kan ni a, Sap tawng English hmanna hmunah hian Presbyterian Kohhran tia sawi kan ni a, Sap tawng hmanna ni lo hmun dang erawh kha chuan Reformed Church tih anga Siamthat Kohhran tia sawi thin kha kan ni a, heng kan mithiamte hianin an lo sawi tawh thin, an lo ziak tawh thin a. Presbyterian chu John Calvin-a te ina Kohhran kalphung tur tha nia an hriat leh an lo siam chumi anga inkaihruai kan nih thu te pawh kan ngaithla tawh thin a. Tin, thil dang program dangah pawh John Calvin-a leh a zirtirna tih chungchang te tiang te pawh hi program hrang hrang a lo awm tawh thin a ni. Tichuan kan Kohhran hming Presbyterian tih hrim hrim pawh Greek tawnga Presbuteros an ti a, chu chu upa sawina tawngkam atana an hman a ni a, chumi atang chuan Presbyterian tih Kohhran hminga hi pu kan lo ni a, rorel upa tena an enkawl Chutiang ang kohhrana chu kan ni tih khami atang pawh khanin a lang thei ang a. Tin chu bakah chuan kan kohhrana hi nge ni inawp dan leh rorel dan mumal tak nei a, khatianga indawt chhuanga kal kan nih chungchanga te pawh hi an tarlan langsar te zinga mi a ni a. Hei chu sawi vak lo pawn kan hria ang a, khawmpui kan nei a, kohhran committee kohhran atangin bial ah bial atangin presbyterian khan kan inkaihrawh Kaihruai chhawng deuh diat diat thin a kha an ni. Tin, i pastor leh kohhran upa tena an chawm thin kohhran chutiang anga kal a chu kan ni tih te pawn an lo ziak bawk a. Tin, chu bakah chuan Jerusalem Council method hmanga in enkawl leh duan kan ni tiin an sawi bawk thin a ni. Chu chu Kohhran Administration chungchang an sawina a ni a. Pastor leh upa ten chhiahhlawh rilru pu a, Kohhran mipuite tana hlawk tur leh an thlarau lam tana nghehna tur te, sawtna tur te ngaihtuah a, chutianga an mawhphurhna an hlenchhuahna tur hmun chutiang Kohhrana chu kan ni tia kha an lo sawi dan thin pawh a lo ni bawk a ni. Tin, kan Kohhran inkaihhruai dan hrim hrim a hi India ram ang deuh hlek hian ti mai ila, Democracy, Democratic form of government an tia, hotu bik nei lo, a huho a thuneihna hmanga in enkawl kan nih thu hi an sawi uar em em bawk thin a lo ni a. Enge ni Pastor pawh ni se, Kohhran upa pawh ni se, Kohhran mipui pawh ni se, a tulna hmun leh khatiang ang a zir zel khan kan pawimawh dana hi a in ang tlang vek thin a ni tih te pawhin an sawi thin. A ni. Chutiang chu a detail chuanin sawi tur tam tak kha a awm thei ang a, kan kohhran kalphung tlangpui hre atang khan kan hre thei mai awm e. Tichuan, zanina kan thu Bible chang kan han chhiar, Pathian thu kan chhiar atanga a point hmasa ber atan chuan, Phun nawi lova intawngtaipui a bik takin kan kohhran upa te, kan kohhran hruaitu te, heng te hi tawngtaipui mamawh em em an ni tih laia kha. i langsar se kan duh a. Tin chu bakah chuan nachina kan chhiarah khan lang chiang em em mai a awm a. Israel fate kha Aigupta sala an tanna atanga hruai chu an nih khanin an phun chiar em em mai a ni. Mosia pawh kha a mang ang thin a, an ti ha em em a ni. Aigupta an chhuahsan atanga thla hnih leh ni sawm lekah khan an phun nawi a ni. Aigupta sabel an ngai a, tichuan Pathianin i an phun nawi avang khan va hmim te, a tuk an ei leh tur mana te tiang chuan a pe a. Khalai thuah khan Mosia tawngkam kha a ril ang reng viau hian kan hria a. Mosia kha Pathianin Israel fate hruai chhuak tur khan a thlang a ni. Mosia khan chhuan lam pali lai a nei a, mahse Pathianin a pawmsak chuang hauh lo va. A, ka chuti khati, a tawng hmang ka thiam si lo, a ti a, mahse Pathianin a mite hruai chhuak tura a thlan a nih miau vang khan a ni phatna a kha Pathianin chhuan lam tlingah a A pawm lo a, chutiang anga tling lo leh fel lo inti chung chunga Israel fate kha hruai a ni a. Tiah ang chuan thla khat leh tlem chauh an han kal ta tihah khan phun nawina khang mite khan an han nei nghal ta pang mai a ni. Chung thu a lo hriat chuan nachina kan chhiar ang khan Mosia khan, Keini te chu enge kan nih ni? Kan chunga phun kan chunga phun nawi in ni hleinem. Lalpa chunga phun nawi a sin in nih ni tiin a chhang a nih kha. Khalai thu a kha a pawimawh hle mai a, Pathianin a thuthlung ti hlawhtling tur leh a thuthlung kalpui zel tur atana a mite hruai chhuak tura a koh chhuah chu Mosia kha Mosia kha a ni a. Nachin kan sawi ang khan a tlin lohna leh a fel lohna a hre ve reng. Mahse, tling lo inti chung chungin Pathianin a koh leh a than a nih mi avang khan Israel fate kha tling lo inti chung chung khan a hruai a ni. Chuti ang chiah chuan kan kohhranah pawh hian heng kan upa te, kan kohhran hruaitu te hi ngaihtuah vang vang ta ila, ITI veng chhunga pafing ber te, ITI veng chhunga lehkhathiam ber ber te an ni hauh lo. Ei leh bar zawnna kawng leh mihring khawsak kawngah pawh a hausa leh a nei nung zawka pawh an ni chuang lo. Amaherawh chu Pathianin he kohhran hruai tur hian, he kohhran enkawl tur hian a mite kal tlangin a thlang a ni. Chulaia chu kan hriatpui, kan hre reng thin a, i kan hriat tawh hnu phei chu a nih lutuk ang. Amaherawh chu kan hriat nawn fo hi a tulin a ngaiin kan hria heng kan thu han chhir atang khan kan kohhran hruaitu kan upa te hi Pathianin a heng a kohhran ho enkawl tur leh mawhphurhna chi hrang hrang la tura a kohchhuah te an ni tlat a ni. Chuvang chuan A fing ber ber te, a hre ber ber te an nih loh avang hian rel sual te, ruahman sual te, tih dik loh te pawh hi nei thei an lo ni ve tlat mai. Chuvang chuan Mosia ina mipuite hnena a chhanna ang tho khan kan upa te pawh hian khatiang rilru kha an neih chang hi a awm hi ka ring a. Keini te chu enge maw kan nih le? ITI veng chhunga a fing ber leh a fel ber pawh kan ni bik lo sin mawle. An tih ve thin hi rinawm a ni. Chutiang chuan heng kan kohhran hruaitute a a dangah pawh a ni ang, kohhran hmeichhia KTP leh thil dangah pawh a ni ang. Pathianin a mite kal tlanga hruai pawl hruai turte, kohhran hruai turte a a kohchhuahte laka an chunga phun nawina hi Pathian chunga kan phun nawina a ni thei a ni tih kha heng kan han chhiar atang khan a lang chiang hlein kan hria a ni. Chuvang chuan a bik takin heng kan upa te phei chu kum upa lampang te pawh then phei chu an lo ni a, taksa lam bawrhsawmna chi hrang hrangin a tlak buak te pawh an ni. Chuvang chuan kan tawngtai puia kan a theih dan ang anga kan chhawm dawn A hi a tul em em a ni tih kha kan hriat a pawimawhin kan hria a. Mosia pawh kha ban phar a khatianga awm tura Pathianin a thu an pek khan enge ni tuipui sin an kan dawnah khan ama chakna leh ama theihna chu an rei tak kha a phar thei hauh lo. Mahse miten a ban an dawmpui a chutiang chuan Pathianin hna a thawk a ni. Chutiang chiah chuan kan upa te, kan kohhran hruaitu tena he kohhran hi Pathian duhdan leh tha a tih ang taka hruai tur chuan heta a kohhran member-a te hian an fel lo chung chunga kan support a ngai, an chak lo chung chunga kan tangtaipui thin hi ngai. Chutiang a nih loh chuan kan kohhran kalphunga hi a chak lo tial tial thei ang a tih kha a lang theiin kan hria a ni. Davida pawh kha Pathian thuthlung kengtu te zing ami a ni. Mahse a chak lohna chu kan hria a ni. Khawvel tukverh ah an dak ve a, a chak lohna a lo lang a tichuan a mualpho ta a. Tichuan kha a mualphona leh a chak lohna ina a um zui a chhungkua chunga thil thleng hrang hrang te pawh nge ni rapthlak tak ngaihnawm lo tak tak kha a awm a nih kha. Amaherawhchu chu Pathianin a thuthlung keng tura a ruat a nih miau vang khan Davida chu Israel lal ho zawng zawng zinga lal ropui a ngaih a ni tlat. Israel lal kha entir nan Jehoshaphat a lo ni ta che, Jehoshaphat-a kha lal tha a nih leh nih loh an teh dawn chuan Davida kha a tehkhawng an hmang thin. Chutiang chuan lal dang pawh Davida angin ro a rel em? Davida angin ral a do em? Davida angin hna a thawk em? Chutiang ang chu Davida kha a fel lo leh tling lo chung chung khan a dinhmun a ni tlat a ni. Lal Isua lo pianna ah pawh Davida thlah a mi tih kha a ni kher kher a ni. Chuvang chuan thuthlung kengtu an ni tlat. Heng kan upate pawh i Pathian thuthlung kengtu he Kohhran inkaihhruaina leh a thurinte vawng nunga nghet taka kal tura Pathian ina fel lo, chak lo, tling lo chung chunga a thlan te an ni. Chuvang chuan Kohhran mipuite hian chuanin chumi chu hre ve reng chunga kan tawngtai pui thin, a theih dan ang anga kan pui thin a hi kan tih tur a ni ang a tih kha a pakhatnaah chuan kan sawi duh a ni. Tin pahnihnaah chuan Kohhran hrim hrimte leh pawl pawh hianin inenkawlna tha hi kan mamawh a ni. Exodus bung 32 chang khat atanga chang thumah khan kan hmu a, Mosia kha Sinai tlangah a han kal a, a thang rei hle mai a, ni 40 leh zan 40 zet kha a han thang a ni. A rei viau a ni nghaktu te tan chuan. Tichuan, khatia a thang hlan khan, nachin kan chhiar ang khan, bawng no lem siam kha an lo rawt a. Tichuan an siam ta tih pawh kha kha kan chhiar a. Khalaiah khan mak ve deuh mai chu Arona hnena rangkachak bawng no lem i siam teh ang a tia rawtna thlentu a te kha Aigupta an chhuahsan laia an zinga hnam dang awm ve, an zing hnam dang mite zinga mi kha an ni tih hi i hmun dangah hian ziahna a lo awm tlat mai a. Bung 12 chang 38 ah khan an zingah khan hnam dang tam tak an kal ve a tih a ni tlat a ni. Kanaan mite pawh khang Israel fate zingah khan an tel a ni. Tichuan, Musalman ho lehkhabu thianghlim an Koran ah pawh hian khami chungchang kha a lo inziak a, khang bawng no lem din rawttu te kha Samiri an ni. Israel fate pawh an ni ve lo kha mite kha. Chuvang chuan Israel fate chuan khatiang ang rawtna kha milem biak duhnaah kha an rawt reng reng lo ang tih te pawhin anmahni Muslim mithiam zawkte chuanin an lo ziak nghe nghe a ni. Chutiang chuan khalaiah khan thawnthu a lo awm a. Tin, a chhiar duh tak kan awm ni pawh chuan hemi an Quran-a hi internet atanga download theih kha a ni a, chhiar theih vekin a awm a. Helaiah hian rilru a lang lian tak mai pakhat an awm a, hei kan kohhran ah hian kan kohhran hianin thil hun hrang hrang a lo pal tlang tawh a, tin kan thurin te pawh hianin hun hrang hrang hi a lo pal tlang tawh a, vawinia kan thurin kal zel a hi a chanchin ziakna te han chhiar a, han chhiar han bih han bih chuan AD 325 velah Nicaea khawmpui te an nei a, chutiangin Constantinople-ah te an nei a, tiang chuan Kohhran pa ten chik takin an lo zir a, chutiang anga kan thurina te hi duan chhuah, chutiang anga kal zel vawiin ni thlenga kan la rin zel kha a la ni ta a ni. Amaherawhchu Kohhran chhungah hian thurin te pawh duh khawp lo, inkaihhruaina pawh duh khawp ta lo hi mihring kan awm ve tho a ni, thin a na. Kha Israel fate zingah pawh khan a nih tho kha tuna kan han sawi ang khan. Tun hma deuh khanin thenkhat chuan kan hre tho ang a, van awia pawl te an awm a, Lal Diheli tih ten pawh hming mak, Lal Zahabara tih te hming mak tak tak kha an inphuah thin a ni. Mahse vawiinniah chuan van awia pawl tih hi khawiah amah an chanchin hi sawi a ni ngai tawh lo. Tin a hnu deuhah Lal Zawna pawl tih te an rawn chhuak a, palm chungah an han pem a, kum hnih kum thum te an han awm a. Aizawl mi, Aizawl pa, Aizawl nula tlangval, ram hna thawk ngai reng reng lo kha lo an han nei a, ram chang an vat a, a hrehawmzia thu hla ringawt an hrilh fak thin a ni. Chung Lal Zawna pawl kan tih te pawh chu vawiinniah chuan an thawm rih vai sawi tur awm tawh lo reng reng a ni. Tin, tun hma deuh khan MEA an ti a, Chung ho pawh chu an han in hot buk a ser chih pate khi ka la hre ve ruai ruai thin a, naupang te phei chu kan ni a. Chu MEA chu lal chhungkua ah tikhan a han in siam ta a, an thu kenna kha a ngaihthlak nawm thin in ka ring, ka ngaithla rual kan la ni ve chiah lo na a. Mahse chu lal chhungkua atang pawh chuan nunna lal chhungkua kha an la chhuak leh ta hram a ni maw? Vawinia hian nunna lal chhungkua, lal chhungkua tih thawm hi sawi tur a vang leh tawh khawp mai. Chung hun laia an khaipa thenkhat te phei chu kan kohhran huang chhunga lut leh te pawh tunah chuan an awm leh tawh a ni. Chutiang chuan Kohhran chhunga kan inenkawlna leh kan inkaihhruaina duh khawp lo hi Kohhran ho zingah pawh hian kan lo tla zep ve fo mai thin hi a lo ni a. Hmun thenkhatah phei chuan ram leh hnam leh sakhuana chungchang kai kawpa ngaihnawm tak leh hun nuam leh hun danglam tak mai lo thleng tur anga insawi hawtin insawi tlawrin chutiang chuan mi tam tak rilru hi an lo hruai kawi tawh thin a lo ni. Chutiang ang chu Kohhran hianin a hmachhawn fo vang hian in enkawlna tha hi kan mamawh em em mai a ni a. Kan thurin number pakuana ah chuan ringtu zawng zawng tih tur chu Kohhran inpawl hona tel te, Krista sakramen leh a thil serh dang vawn tha te, dan zawm te, tawngtai zel te, Lalpa ni serh thianghlim te, amah be ho tura inkhawm te, A thu hrilh ngun taka ngaihthlak te, Pathian malsawmna an dawn ang zela hlim taka pek ve thung te, khawvel puma Krista ram ti zau tura beih te, ropui taka a lo kal lehna nghah te hi a ni tiin thurin pakuanah khan kan hmu ni awm duah mai. Amaherawhchu khang kan thurin sawm zinga hei hi chu tha, hei hi chu tha lo tia duh lo thlanga khatiang a ti ve mai mai tura kha kan ni lem lo a ni tih hi kan hriat chian ngaiin ka hria. Heng kan thurin te hi hmanah a Apostol te hun lai tang tawhin tih hian a inchher chho inchher chho a, fip leh nghet em em a heng thurin te hi kal chho zel a ni tih hi kan hriat a tha. Zirtirna danglam leh eng emaw pawm nuam tak, awi nuam tak, zawm nuam tak rawn chhuak ho reng reng a hi Rei tak daih hi a awm lo tlangpui zel a ni. Chuvang chuan heng kan thuninna te hi a vaia kan pawm leh kan vawn tlat tur a ni tih a te hi kan hriat a pawimawhin kan hria a. Chung kan vawn tlat leh kan zawm tlatna chuan kan thlarau nunna hi a sawh nghet thin a, Kan thlarau nunna hi a chawm thin a ni. A lang vut vut lo mai thei. Amaherawh chu Pathianin a mal a sawm. A mite kal thleng a khang zawng zawng a duan chhuah ni vang hian a tlovin a nghet em em a ni. Tichuan kha bawng no lem biakna kaihhnawihah khan thil dang a la awm ta zel a. Khang an zinga hnam dang miten a rawtna eng emaw an rawn neih ve? An hruaitute zinga mi Pathianin a Mosia pui tura a ruat ngei Arona khanin a ni taka lawm a le khawi in bengbeh te rawn la ula ti bawng no lem kha a siampui a ni. A ti dik miah lo a ni tah hian hruaitu leh hotu a nihna anga a mawhphurhna helaiah hianin Arona hian a hlen lo ve tlat a ni. Ani hianin, Ngawi ro, keini Israel fate chuan milem hi kan be ngai lo reng reng, hetiang tur hi ni lo. Lo ti tlat che lang chuan an chunga chhiatna tam tak thleng te pawh kha thleng lo tur ni awm tak a ni a, mahse ani khanin a lo phur pui a, tiang chuan Pathian duh loh zawng takin milem biain an lo khawsa a ni. A pawi em em a ni. Chutiang chuan Kohhran chhungah hian mi chi hrang hrang kan awm a, a hotute han titihpui thiam deuh te, ha eng nge ni an lawm zawng deuh maw han sawipui thiam deuh te pawh kan awm mai thei e. Amaherawhchu chung thu leh hla lo kal thina chu, lo leng vel thina chu Pathian duh zawng a ni em? Kohhran ho sawtna leh that tlanna tur a ni em tia hi kan ngaihtuah fo a pawimawh a ni. Chuan a dawt lehah chuan khami dawt leh thil lo lang leh chu ahh hun a kal deuh hlek a kan kai tawi mai teh ang. Khatia anga bawng lem a lim bia an lo khawchhuk hnu khan an dinhmun Exodus bung 32 chang 25 hnih sarih khan a rawn lang ta a ni. Mipui chu an duh duhin an tal a, an hmelma te hmuhsit hial khawpin an awm a ni tih kha kan hmu a ni, kan thuchhiarah khan pawi hle a ni. Mipui te chu an duh duhin an tal a, an hmelma te hmuhsit hial khawpin an awm a ni. Entirna pakhat kan siam anga a entir chhuak zo ang emaw ka hre lo va. Bangladesh khu tun hma chuan Bangladesh a ni hauh lo, East Pakistan a ni a. Tichuan Bang Bangladesh tuna kan tih khu East Pakistan ho kha Pakistan atanga indan duhin a rukin an khel ve thin a ni. Mukti Bahini an tia hel pawl te an indin a. Chung Mukti Bahini ho chu India sorkar hianin a tanpui ve thung a. Mukti Bahini ho chu training te pawh a pe thin a ni. Tiang chuan Sangchukua 72 ah khan Bangladesh Liberation War kha a thleng ta a. Tichuan Bangladesh pawh a lo piang ta a. Mnf movement nen pawh khan helai hi inzawmna thuk tak a nei a, Dhaka fall an ti mai a, Dhaka a nge ni a tlawm ta an ti a, Bangladesh ram chhunga kan Mizo sipai in kulh tam taka te pawh kha an han tlawm ve leh khan an tlan chhe nghal a ni. Tiang chuan khalai bawr velah khan, khalai hunah khan hei ka pu zawn hi sipai a nia, ani pawh a tel ve a, ani chuan Pakistan sipai te khan tlawm ta kha Mukti Bahini sipai tak tak pawh ni lo hel pawl hmaa inpek kha an hre ngawih ngawih mai a, an insurrender duh lo a ni ti. Tichuan nakinah chuan East Pakistan lampang atangin an army headquarter lampang atangin niang chu thu hran kha a lo kal ta. Mukti Bahini hnena inpe lovin India sipai ho hnenah a inpek thei a, a insurrender thei e. An rawn ti ta tichuan hel pawl Mukti Bahini hnena inpe lo khan India sipai hnenah khan an in-surrender ta a ni. Chutiang anga sipai huaisen ni ve a inhre si an han tlawm a, midang thuhnuaia intulut tura han in-surrender lai hmuh chu a hrehawm ngawih ngawih a ni, a ti a ni. Khalaia ka ngaihtuahna lut ta chu khang Pakis. I Pakistan sipai ho khatianga Bangladesh Liberation War a an han inbeih laia an tlawm ta si. Sipai tak tak pawh ni lo Mukti Bahini ho ina an hmuh dan tur leh an en dan tura kha kan suang tuah thin a, a tlawm thlak ngawih ngawih dawn hian a lang hian ka hria a ni. Hel pawl hma a chak loh zawk nih kha an tan a tlawm thlak lutuk tlat mai a ni. Tichuan, kan thungai khan let leh ta ila, Arona ho a rangkachak a bawng no lim an lo siam kha, khalaiah khan mipuite chu an duh dan danin an tal a, khalaiah kha a pawi a pawi em em lai chu ni ta a ni. Inkaihhruaina leh invawnna a mumal loh chuan mipuiin mu leh mal kan nei lova, Pathian hnaih lovin khawvel thil kan awn zawk thin a ni. Hei kan kohhran chuan a chinah pawh a tirah kan hria, kan inkaihhruai dan te, rorel dan, inkhai diat dan te pawh kan han sawi ve ngial a, tlem te te khan. Khang ang zawng zawng khan kan thlarau nun hi a chawm a ni. Kan thlarau nun hi a sawh nghet thin a ni. Chuvang chuan ringtute hi kohhran hote hi kan inthlah dah a, kan inkaihhruaina dan leh kan inenkawlna dan te zawm lo kan awm hian kan duh duh danin kan tal mai thin. Setanan chutia anga kan awm chuan min hmusit dawn a ni tih hi a lang chiang reng mai. Chuvang chuan zaninah hian Kohhran hote hian hei kan vawn reng tura tangkai leh tha niin kan hria. Heng kan Kohhran ser leh sang te, dan leh dun te, a a ziak dan te pawh a awm a, a ziak loh dan te pawh a awm a ni. Chung ang zawng zawng kan zawm leh kan pawmna chuan Lal Isua hnung kan zuinaah hian min ti nghet a, min ti chak a. Lang vut vut lo mah se, nghet takin chhel taka kal thei turin heng kan inkaihhruaina te hian thlarau lam malsawmna hi ringtute ah hian kohhran ho ah hianin a thlen thin a ni. Chuvang chuan heng kan inkaihhruaina te hi kohhran miten a kan hriat fo leh kan vawn reng te pawh a pawimawh. Inkaihhruaina tha te hi thlarau tan kan thlarau tan chaw tha a ni. Lal Isua kan anna leh kan thanlen zelna atana thil pawimawh tak a ni tih I hre reng ang u. Kha kha khan sawi theih tawk ni se, kan thusawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.